Hei hi, pak se roi. Zirlai nau pang lu zet ni in. An zirtir tu chuan, a shem po trina. Ma se, chungril taka chuan, nil nei taka ni thung. Hei hi, gian nu na ni a. A classmate te chu, a ti du da chin le a. Sumdong hausa tak fapa, ania. Tu man, an chang let ngam lo. Se roi chuan, a lo en renga. Dan atuma. Su vele, a bula chu, suwa chuan. Inrol lo tur shilin, an chung kotan a poizok theiti a shila. Ma se roi chuan, a zom lem lo. A vakala, gian unchu, a zil hawa. Chu chuan, gian unchu, a tithin urzwala. A thil ti lai chu, a lati zom ringa. Se roi chu, in swal puya a chawa. An in swal ma in, an zirtir tu a lo lut mana. Gian unchuan, a classmate pakhat chu, a lakhoi thawa. Million le thil thei tak fapa ani awangin. An zirtir tu chuan, a mulo der tlata. Gian unchuan, se roi chu, a chaw nun le a. Se roi chu, a in sum thei tabik lo. Gian unchu, a nek luhal mia. A voi khat nek chuan, an chung kwa eng tiang takin nge a hong don ti a resi lo. Se roi pa chu, gian un pa kompania chuan a thoka. A na a tho mek lai chuan, an managerin a kau chuaka. Tuti lai chuan, se roi chu, vice principal chuan a lo vo meka. An principal po in gian un chu, ngai dam a lo dil mula. Tuti lai chuan, gian un pa chu, se roi pa nen an lo luta. Gian un pa chuan, an company ta na, se roi pa poimo na le. Hun rei tak a lo tho to awangin. Se roi chu, school changa no chua emo. Jela tan tir chu, adu lawa. Se roi pa chu, alom ema. Ma se, gian un pa chuan, se roi chu, gian un ma a, ching chi a ngai dam dil turin atiya. Se roi chu, midikle, lulul ve tak ania, kapain. Ka zoom na hum him tlat turin, min zirtir chin, ati chuan. Chairman jang chu, ati thin rim zwal le a. Beisei lo takin, atu soi chuan, apa chu, ati lom thunga. Se roi pa chuan, fapa, dikna ngai na tak anei awang chuan, a fapa chu, a chuan thu, a soya. Chu vele, gian un chuan, ngai dan chalo tak anei zuya. Chairman po chu, a thin rim le bok. Se roi pa chu, an company a changin a banga. Se roi chu, a riru ana ema. A put chu, a hum rua, ma se, eng ma ti thei, anei lo. An pa fa chuan, zudora an kala. A pa chuan, a fa pa chu, a lo puitling ve to aniti a mu chuan, a hlimin, kan digna a chuan, eng ma kan hlau tur ani lo, atiya. An pani chuan, hlim takin, zu chu, an induna. An chunga thil chalo, a lo thleng don ti reng, an resi lo. A tu ka chuan, school notice board a, se roi chu, no chua aniti a lo intara. A pa po chuan, a na a chan boka. Na tho nei lowin a oma. Se roi pa chuan, a poisa khol zong chu, restaurant honnan a manga. Suwa po an bula thil ei turin, a kal ani. Beisei lo takin, gian un chuan, suwa chu, adua. Ma se, suwa chuan, se roi adu thunga. Chu wang chuan, gian un chu, engatan ma tilawin a nar zela. Gian un chu, se roi te chunga chuan, at hin rim tela. Zana chuan, se roi pa chu, eitur deliverin a kal chuaka. Gian un chuan, a karin se roi pa chu, aron sua. Kama chuan a lum tha a, a thi pa ani. A pa thi na awang chuan, se roi chuan, eng ma a ei thei lawa. A mu thei lau boka. A pa, a chung ko nei chun a chan tamay chu, tur thiam har sa ati ani. Chu ti lai chuan, pulis an lo langa. Poi khoi tu lam ten in biak rem na nei an du thu an ron thena. Se roi chu, a lo lom hau lo. Mishing nun na po lut lo le. Chal tlai taka an ron kho sa zui chu, a thina rimin, a rilru an atak set ani. Suwa chuan, pulis hau file lo ken chu, a ena. Chu ta chuan, car license plate number chu. Gianu na car ani ti, a riswaka. Thil lang chiang em chu. Pulis le chairman jang de chuan, mi tu emo. Afapa gian un aya poi khoi tu anga tang tur an ruwa manani. Se roi chu at hin rim zwala. Gian un muturin akal ngal. Chu mizan chuan ruwa asur na sa ema. Gian un chu damdoi in tuala chuan avamua.
gian un chuan steroid a hmuh ve le lawin a khura atluk pha nge a steroid a thin rim na zong chu gian un awang ania a khovel le a engkim apa a tha saka wang chuan ti hlum ve atuma a soi sak shep no in a pi alung chu ala a tha don lai tak chuan suwa le police te chu an lo thlenga police officer chuan steroid chu alung ken lai a pai thak lo chuan a ka tur thu a shila steroid chuan a pai du bik lo police chuan a pistol chu a kawa suwa chuan steroid chu in beng dai tur a shilin a thil ti lai chu apa in a hmu chuan alom lowang ti in a shila apa ril ru tur a ngai to a steroid chuan alung ken lai chu ada thlata a police po chuan a silai chu ada thlave ngala steroid chuan apa thattu chunga phuba alak theilo awang chuan shiom ati em a chu mi hnu chuan steroid chu zela atanga chairman jang chuan awatlo a steroid chuan thingthi angai dam adil chuan zela changa a chhuwa thei tur thu a shila chu thu a hriat vele steroid chu a thin rim ngal hle a thingthi angai dam dil ngai tu chu ifa pa zok kha ani ati khuma chairman jang chu a thin ur hle a I chunga ka ti tur hi lo thlirang che ti in akal sana chairman chuan lawyer chu abia a suwa chu steroid thian nai tak ani ti a hria a poisa amamo na chu hria in man tangkai atuma suwa chu a fapa in hne na achan nan thu she tu ni turin adua suwa chuan poisa engzat nge apek thei ti azota chairman chu azo na wang chuan a hlim hle a chu mi hnu chuan gian un chu alo kala a thil tia a in chhira wangin police a ama chu in pek atuma ma se apa chuan alo rem ti hau lo gian un chu company ro chung tu turin adua company chairman ni tur chuan criminal record anei athiang lo ani chu thu a hriat chuan gian un chuan apa thu chu a oi angaya a fapa chu nun rong le zwal turin a puya ar chu ala chuaka gian un chu pe in that turin a shila company anei don awang chuan apa thu ang chuan ar chu a ti hluma apa chu a hlim hle ani atu ka chuan steroid chu kota achong thu ngai to ania kumthum chung tual tha wanga lungin tang tura shemani chairman jang chuan steroid pa su hlum tuwa an man tur kha thatin steroid chu an pu ta thung ani ti police officer chuan asia a ati shil hain angai dan ani lowa ma se police director chu an thama wangin engma ti thei anei lawani steroid chu jela ani masabera senior ti chuan thingthi turin an norluya ma se ring tak takin anuya makan ti hmel hle boka chairman jang chuan steroid ti du da soi satu tur chu alo ruwa man vek ani suwa chuan steroid chu awatlo a amaya hliam chu a hmu vele a in thiam lowa school kalna tur poisa amamo wanga steroid a phat san ti chu a shila steroid chuan adem hau lo anin thla ma chuan suwa chu adua zela changa a chhuwa huna azon chhuwa tur thu a shila suwa chuan steroid chu mi hausa le thil ti thei tak nia phuba la turin a beiseya an pahni chuan thu intiamin anin thla a steroid chuan chairman jang nen anin melmak na chu a sherenga kumthum chu aliam ta a steroid po jela changin a chuak thei ta a jela tan chung khan gangster mingthang tak nen thiana anin siama steroid chuan hemiswal boss lung hi adum tlatani steroid chuan jela changa a chhuwa vele apa nena an kaldun top na dora chuan akala apa nena chuan phuba alange yang ti in a intiama steroid chuan janga company tlanchin te chu alak homa a fapa gianu na po chu a mai hau lo suwa in address a thona chuan steroid chu akala ko thler lun tak mai Itaewon ania chu mini chuan inti hlim na kut an lo nei meka steroid chu an tam wang chuan a buai dewa suwa chuan awakwa thuta steroid chuan makati in a hlim hle a ti chuan zuan induna suwa chuan gianun te company a tho tur thu a shila ma se steroid chuan demna anei lo ani po chuan kumsari chung longliana a thok don ti a shila suwa I chu kumsari chung an omshana ngai le awang chuan alungai dewa atu ka changin steroid chuan na chu a thok chan hala kumsari po chu aliam vele ta
suwa chu janga company ya ala thok renga na athiamin chairman po chuan aza hle a gianun chuan kumsari chung azar boya ma se suwa chu ala rim thu thei chuang lo suwa chuan sero ya cha aril ru ape a na an zo nu chuan company chu achua san thua ya Itaewon Street a chuan akala chulai mun chu seroi nen kumsari nuwa in hu anin tiam na munani seroi chuan suwa chu chulai huna chuan alo nga ka suwa chuan seroi chu a en renga seroi a thu soi kumsari nuwa chulai huna restaurant a siam tur thu asoya ataka awa mu chu mak ati hle a restaurant hing chu danbam mani a restaurant chu an honga an phur tlang hle boka ma se nileng an hon nu pon customer pakhat ma an la nei lo dorlo man chu ato em boka chuti lain Itaewon High School a chuan me chachen khat intel khom chuan an classmate te chu an soi sa in an ti du da thina vandoi thak takin ECO chuan anom dan zong zong chu life in alo ti chuaka chumi awang chuan ama chu alar pha hle boka ma se chung video clip awang chuan nu pakhat chu lo kalin ECO chu aron benga ma se besei lo takin ECO I thian pa chuan a phone in alo la veka chunu chu a hlau bik ei lo chunu chuan ECO chu kut thak le atum lai takin seroi chuan alo dang mana ECO chuan remchanga mangin chunu chu a benga akal ngala seroi chuan a umzuya ngaidam dil turin a shila ECO chuan khanu wang khan apa athi ti indot a shila seroi chuan a thla ngala akal dona ECO chuan dot a shil thu chu a soi chuak le ngala ECO chu seroi ang thawa lulul ni in an school principal po ati thin rim fo ani chuti lai chuan company ya gianun chuan Itaewon Street a zoo in na dor hon arwa mana besei lo takin suwa chuan aron hniala chairman jang chuan plan mumal lo ani ti sakin lekha chu pot thlerin a maya abenga a chan chu Itaewon na dora chuan thlathum chung poisa an chan char chara chumi nu chuan Itaewon na dor zong zong chu suwai enkol na hnuaya ada vekani chu chu a hriatin gianun chu a thin rim hle a suwa chu a vowa suwa chuan alo vaulet boka in company hi iro chung nge yang ti I hre chiang amo atia a chan chu chairman chuan fapadang aneyani chu pa chu ECO I thian pa janggian su ania an thian dun chuan Itaewon an kala konga an tlan lain mi an sut lo nan gian su chuan a break chu a met thuta ECO chu a thlok chuaka chuti lai tak chuan seroi chuan alo chan mana a mela mu vele seroi chuan naupang thu oi lo zet kha ani ti a hre chuaka a thian pa chu a local thuaya ECO chuan aluwa alo tau chura seroi chuan thila lo soi don vele ni khoshilawin a oma damdo ina an kalpuya seroi chu a hna a tho na satlu tu ka wangin a chawa lo ni a chuti lai chuan chairman jang chuan seroyan Itaewon a restaurant a hongti alo shia a suwa chu an restaurant ti cheturin thu a pe a suwa chuan seroi angai zon wang chuan hria thiam harati in aril rupo abuai hle a ma se poisa wang bukin suwa chuan chairman thu chu angai thlale a seroi po chu lo har le to in ECO chuan dor ti larnan a leaflet man chu a hlui to ti shilin social media mangchang kai jok turin thu arona seroi chuan akal santa a chu mi zan chuan ECO le a thian te chuan janga restaurant a kalin zu in an tuma customer an lo tam hle a chung an lu vele suwa chuan mi pahnih te chu kumsom pariat an latling lo ti a hriatin an kal chhuah tir le ngala ti chuan an thian ho chuan an kal na bula danbam restaurant a chuan an lut le a an lu vele chuan seroi chu an hmua kumtling lo ni ma se customer an nei lo awang chuan an lu tira ECO chuan customer dang an nei lo ti chu a hria a chan chu an restaurant chu a chul riawin a hre boka chuti lai chuan seroi chuan restaurant dangin customer an hip dan te enkwalin a chuaka chutia kal lai chuan suwa nen anin muthuta seroi chuan thlanhi chungin customer an nei lo thu a shila engwanga customer nei lo nge an ni chu a hre thiam lo hle ani doran thlenga suwa chuan ECO te chu kumtling lo an ni ti a hriata wangin police a khola
dawr chhungah chuan isioi thian pa chuan seroi a staff pakhat chu zapa lo takin a tawng khuma seroi chuan alo chan vata a hawa chupa chu a rui dewa seroi kor hngawngah chuan a thama nekatum lai takin staff pakhat chuan alo dang hmana tichuan an in sual zuya gian su chuan dana tuma restaurant staff pakhat chuan an thil ei lai satak chuan a keya aleya chuti lai tak chuan police an lo kala mi tu emaw hnen atangin kumtling lo zu in an omti report an don thu an soya an vai chuan an mana police station a an hruaya dana chuan a shem nan an restaurant chu thahni chung khar tur ania chumi wang chuan siangun chu a thina rima chuti lai tak chuan jonggian un chu a nau ngai venturin apa chairman janga chuan a kaltira seroi a din hun chelai a ron hmu vele a nui so a seroi chu a thin rima police chuan gianun chu chairman fapa ani ti a hriat vele a nauti an man chu a ngai dama ma se seroi chuan thil swal ti te chu shemtur an ni lom ni an chungkwan hausak wang mai in an thil ti swal haiderin I kalti rangmo atia seroi chuan engwanga police chuan sumdong hausafa te chu lau em nge an ni a hre thiam lo hle ani a soi zo chuan seroi chu akal ngala isio chuan a zui thuaya enge ingai tua thlani chung dori khar chuan I tu chedo na sin in phahniam mangai huna po in phahniam na chang shelo ti in a chong khuma seroi chuan bidang chian na du tu mai ani ti a soi ve thunga an pahnia anin hnial lai chuan gianun chu alo kala an ti ti a chuan lo enrollin seroi pa a tha dan te chu aron soya seroi chu ti thin rim atuma ma se seroi chu a hunkal tu awanga inzirin a insum sham shama gian un chu alangei om chhun zom zela seroi chuan apa thina case chu en nun le atum thu shilin a thil ti swal man chu a hmu ngei tur thu a shila gian un chuan chu thu chu a hriat vele a hlawa akal ngal daya isio chuan seroi chu phuba alang na tur konga ati thei eng thila po chanpui turin aril ru asiama anin swal boina wangin an thian dun chuan an shema school an hel kwal baka report za an ziak bok ma se isioi chuan report chu ziak lawin seroi a lem chu a ziak daya isio chu seroi a zuna o wai chan der to an dor chu khar ma se abula chuan ni din akal thina kar khat nuwa chuan kum thar ania alom tur chuan an pum khoma isioi po bara chuan a id tilang chungin akala kumsom pariat atling ve to ani a thian te nen zu in homa se aril ru chu a him lowa seroyan alo chan lai de chu angai twa leta chuti lai chuan seroi le suwa te po anin hmuwa seroi chuan ador thani chung akhar na chan police ne na report tu ge chu suwa ani ti a shelawani suwa chu a mangai ti a shil man chepa chuti lain isio chu dor tang chuan atlan chhuaka azu in puipa chuan a zuya moilo taka khosak pui atuma isioi chuan adu lawa ma se chupa chuan ati buai luya isioi chuan a poisa inavoma chupa chuan kuta thlaka isioi chuan alo bin thal thuaya a thin rim zwala isioi chu a le a isioi chuan du thlan tur nei lo mi pa in thiar na room lo omrem changa chuan atlan luta chuta chuan seroi lo meka isioi a hmu chuan azaka ma se isioi chu aron hmua isioi chu shwai chua atuma abiat pangin a in soi boka ma se seroi chuan isioi mai a hnu ma atang chuan thil diklawa omti a she thiama tun tum chu isioi chuan seroi chu chanpui turin angena chu vele seroi chuan chupa chu a soi changala an pahni chuan an tlan chiat na lama suwa an hmua ti chuan an pathum chuan an tlan hoa suwa chuan seroyan isioi angai sakti a hmu chuan a thika in lama an hodon lain isioi chuan tidingin a chanpui wanga lom thu soinan zu in pui turin a soma a restaurant chu Instagram lama ti lar sakatum boka seroyan tui in tur lak hlan chuan seroi chu an lo in chu dewa suwa chuan seroyan kumsom chung adu to ti ashila isioi chuan seroi adu ti asoi boka an pahni chuan anin hnial dewa suwa chuan isioi wanga seroi restaurant chu khar ani ti asoi chuaka
Bisay lo takin isioi chuan suwa chu police ne na report tu ani ti asiat thei pha suwa chu a in thiam lo dewa isioi chuan suwa chu a hnung lama tanga zero ya chiat na athlen ti rawang chuan a musit hle a suwa chuan engthil po ti se zero chuan a du reng thoti ashila zero chu a lo le ta suwa chuan thudik tak a lo shila a chan chu zero yan adu em awang chuan a ngai dam le mai a ringa ma se zero chu a lom bak lo ti ashia a suwa chuan shi omati dewa an pahni chuan a kal sana zero le isio te chu an la ti ti chhun zom zela isio chuan a restaurant in ma a son thei dan tur te chu ashila dor chei that le menu thlak te chu a ngai thu a shil lai chuan zero chu a rui to a chutia rui to awang chuan a ril runan na engkim chu a sei chuaka isioi chuan zero chu a du zwal pha a chu mi hnu chuan zero chu a thowa ma se a rui lu tu ka wangin chuata chuan atluwa isioi chuan pui atuma adu em awang chuan a kisa zero chu hospital a chuan a lo har hlola a zan mandan chu a hre chuak theilawa chuti lai chuan isioi chuan anu hne mipa du deuh anei ti ashila din hun khir taka ding le phuba lak du khopia la mi huat anei ti te chu ashil veka ma se alaka tang chuan atal chuak thei to lo ani atia anu chuan afanu chuan a tuar pha hlawa wangin top san turin ashila isioi po chuan thutluk na siam harati a koina vora ma se tuya chuan atladaya isioi chuan a thutluk na tur a chiang ta a hlim hle a zero ya dora chuan awatlan ngala zero ya a mu vele a dora manager ni a zero chu chan puya du ti ashila beisei lo takin chairman jang afabik gyan su po zero ya dora chuan a thok ve a gyan su chu gyanu nan ati du da thin hle a anu chuan mi padang nga sana chairman jang thin rim chuan jang gyan su chu a hnot chuak ve a gyan su chu nu le pa nei lo ang mai in a oma adam kho chhuanan tho she anei athiang lo ani zero ya thatna a hmu khan a hne na tho adua ti chuan an vain danbam restaurant a thok zong zong chu panga an lo ni ta siang chuan restaurant tireu te a manager nei chu chula ti lawa ma se isioi chuan an restaurant in ma a son thei lo chan le customer an nei lo chan te chu a soya a masabera chuan staff te chuan ei tur chu an kutin an kenga hei hi customer tan atui hnai lo atia an menu a chuan customer ten an thlan thiam theina turin an da lo atia an ei siam te chu alang moi lo ati boka an restaurant chuan customer hip na tur background an nei lovin an ei siam chu atui lo ati bok athil soite atang chuan zero chuan angai sanga isioi chu restaurant manager a chuan ada a athu te ngai poimo turin a shil bok ani chairman jang chuan an director in share alei tamti asia a chumi awang chuan a leitu chu share nga ber ni in a chairman ni na chu a chu saka hlawa chairman jang chuan rang takin director chu a mungala a ti ti puya isioi te chuan an restaurant zaunan bang chu an ti chia a an restaurant chu an chei moi boka chumi hnu chuan customer te ta na tlo chak om taka an chu ani isioi chuan an dor ti larnan social media chu a mang tangkaya thalak te chu a post ngala an dor chu a hming thang to in customer an nga to hle a pon lama po mi tam tak anin tarangai to ani staff te po an buai em a ma se an lim hle thunga suwa chuan alo muwa alung ni lo hle a seroi chuan isioi chu chuang takin alo ena chu mini chuan un noi som thum ai tam an lalu dani atu ka chuan chairman jang le suwa chu Itaewon ko thlera chuan thilom dan thli thlai nan kalkwala chairman chuan afapa gyanun chu nei turin adu ti ashila ma se suwa chuan gyanun chu a hua in engma soizom lawa chairman chuan remchang la in suwa chu danbam restaurant ko ta chuan ashwaya customer an nei thati an hmu chuan chairman jang chuan suwa chu thil engemaw an restaurant lak chhian na tur ti turin angena ni engemaw zata liam hnupon customer chu an la nei tam ringa ma se an chef chu a chawlri awangin seroi chuan a aya o a atu ka chuan customer te chuan complain an nei thuta an ei tura sam a om thu te
an ei tur a nem lutuk thu te an soya an chef hian ni chunga chuan I so chu a thinarima chef chu a hawa I sioi chuan hian ni chu ban na du a ti chuan an restaurant chu a kal thale theyang a tia ma se roi chu mingil nei tak ania hian ni chu a ban lo mai ni lowin a hlo chu a letin a tipunga se roi chuan theitop chhuat turin a fuya chuti lai chuan an vaya chakna le tho ho na that le zwal na turin thu a soi boka I sioi chia chu hlim lo a oma a chan chu se royan a thu angai thlato lovin a hriani a tu ka chuan I sioi chuan a thian te a muthuta chuta chuan I sioi chu ti mual pho tumin an lo kala vanei thlak takin gian su chu a local mana anin hialna a chuan zu anin laia police ko tu ani ti chu me che pakhat chuan a soi chhuaka I sioi chuan suwa chu police ko tu ani lo ti a hri chhuaka a thian nu chu a benga pakhat chu a ron pen chhuaka a lo beng le a an thian pakhat chuan a hlau mel hle boka I sioi chu seroi ang thowa lulul le ti bwai chi lo ani a tu ka tang chuan I sioi chuan hian ni ei siam lai chu a en thina hian ni chuan ma sonin seroi chuan a staff te in kara in mu thiam lo na ompo atire veka an dor chuan ma an son le ani chuti lai chuan suwa chu bara ama in na thua chairman janga thil soi angai to a tu lama nge a chan don ti a hre thiam lo hle a arui thlengin ama chuan zu chu a ina a holama chuan seroi te nen anin tok thuta seroi staff te chuan mimal thil soi tur an nei wang chuan an kalsana I sioi chu alo om ve a suwa chu aruya aril ruput mangte chu seroi a shil veka seroi chu a thil soi le amit ming te chuan a hne em ema anin kis don lai takin I sioi chuan suwa hmu chu a kut chuan alo hup sak thuta suwa chu a zak hle a rui po chu a har zoka ma se I sioi zarbuai adu awang chuan seroi chu an bula kalve adila seroi chuan alo hnar theilowa chu chuan staff ho om chu atinuam lo veka a bik takin I sioi chu alom hlol lo suwa chuan janga company an hlotlin na chan chu an ei tur siam dan turte chairman in abuat sai vekani wangle an restaurant te chu mumal taka an kalpui thu asoya seroi chuan danbam chu dorlian tak janga group aya liana asiam tur thu alo soi thuaya chu chuan a staff te chu ati phur hle ani zu anin zo nu chuan suwa le I sio te chu restroom a an ti dun le a I sioi chuan seroi adu thu a shila tupo akong dala oma piang chu azwa don lo ti a shil boka suwa chu vauzam mai thei ani bik lowa adu phot chuan an pahnia atop thleng anin beitur thu a shila janga group chairman office a suwa chuan janga pap chu a hlotlin thu le customer po an la nei that thu asoya I sioi chuan IQ sang tak aneya danbam papa chuan manager ani sia seroyan franchise restaurant siam atum thu an cheto boxi nen chairman jang chu aril ru a ha dewa danbam chu an hmalam huna an elpui tur an ni a hlawani danbam chu an lun zwal zela I sioi chuan na thok tu tam jok lak bela restaurant chu ti len arwa mana vandoi thak takin I sioi nu chuan college kal lowin restaurant a thok ti a hrechuaka a thin rim na samai ma se I sioi chuan seroi chu a hmangai wangin theitop chua seroi a hlotlin na na pui chu adu tak zeta an nu fa chuan anin hial na sa hle a I sioi chuan a bek nen anu chu amang tha a in chua sana rilruna taka alo om lai chuan seroi chuan lo panin anu in a hnot chuak ti a hria a seroi chuan she omati rualin a hlim boka an pahni chuan an dor sang tak thlen pui turin anin tiama janga group chu lepel an tum tlata khovar don thleng chuan an ti dunani an restaurant chu changlian zelin staff lak belan ngaya beisei lo takin interview turakal ti chu an tling lo veka a hnu dewa nula mel thatak mai chu interview turin a local ve a chu nula chu seroi le midang te chuan an hmu ve le an hlim hle a ma se I sioi chuan a lo pom lowa a tho pui te chu a tilom lo hle ani interview hun top lama chuan midum tlangwal hi a lo kala a hming chu Tony ani Korean le black thapol ania I sioi chuan Tony chu a lo poma
a chan chu danbam restaurant chuan ma son zel an ngai ani isioi chuan TV station te chu interview nei turin abia a ma se be sei lo takin recording nei an rem tia seroyan chu thu a hriat vele a hlim lutuka suwai hne na alo soi chuak pal tlat mai an pahnih chuan an chuak dun lai chu gianun chuan alo hmu a thik hle a apa hne na report pe turin ina a ho ngala chairman jang chuan seroi chu mitum ru tak ani ti hria in an company tan hnok thei a hlawa danbam restaurant chu ti chiat dan arwa mana atu ka chuan seroi chu TV station a chuan recording script thak turin avakala chuta chuan gianun chu alo oma danbam restaurant chu recording nei tur atangin alo pai tira chu vele seroi chuan suwa in recording an nei tur chu gianun hnena alo soiti a hrethiam ngal gianun chuan a thil ti tuma a hlo chamnan a beizel tur thu a shila ma se seroi chuan an company chu ati chiat vek tur thu in a chang le tani recording an cancel awang chuan seroi chu a hlim lo hle a isioi chuan aron fui sau sawa konga an kal lai chuan suwa nen anin tok thuta ma se tun tum chu seroi chuan suwa chu bemia lovin akal sana be sei lo takin isio chuan suwa chu zu an inzana police ko tu kha ani lo ti ashil vele seroi chuan suwa chu a zui ngala suwa chu bus stopa alo chuwa awa mu chuan akuta von saka janga group chu ti chiat vek atum ti ashila chuti lai tak chuan bus alo thlenga suwa chu basa chuan a chuanga suwa chu akal vele seroi chuan mi pakhat janga group stock chevel lo en reng tu chu abia a chupa chuan seroi chu billion som ai tamane thu ashila chu vele seroi chuan janga ser zong zong chu leiturin ashil ngala seroi chuan an company share aleiti chu an hreta a ma se seroi chuan kumriat liamta achang khan janga ser chu gianuna a ming chiat laia an sherman atlak niam lai khan alo lei dai to ani ti chuan seroi chu janga company shareholder lian pathumna ani ti chairman jang chuan a hriat vele oi harsa ati lutuk chu anui waka a at pha lo chawani seroi chu chutiang taka a che thiam a be sei lo hle a ti chuan rang takin seroi chu moturin danbam restaurant a chuan akal ngala kumriat kalta khan apa insurance poisa zong zong chu apa thatu company stock leinan amang vekani in hoviau ma se seroi chuan chibai alo buka a sef chu eitur atui thei ang ber siam turin ashil boka seroi chuan eitur chu ama nge in apeya chairman jang chuan an company share aleina chanle engwanga share tam tham tak le nge ani azot thuta an vai chuan makan tia a chan chu seroi chuan poisa anei tamti an hria a seroi chuan aleina chan dik tak soilowin company theina a hmu wang ani ti in dot ashila chairman jangle midang te chuan an thil ei chu tuyan ti in an eizo veka chumi hnu chuan chairman jang chuan seroi pa chanchin chu aron soi chuak thuta seroi chu a thil tum top san turle ama chu dozonga chetla lo turin thuron a pe a janga dozonga a chelui zel ani chuan atwar tur zok chu ama seroi zok ani ti in awawa chu thu a hriat vele seroi chuan aril runat na te chu a thup thei ta bik lo phuba lak tuma roman na anei te chu soi chuakin apa an tha man chu chairman jangle afapa gianun te chuan an pek ngei tur thu thin rim takin aw chua puya an omna bo wak chu arit ngal vek chairman jang chu a thin rim hle a dor chu an chua san ngala seroi chuan janga group level an tum chu an roman na bultan na chaw ani ti asoya ama puitu chu a thian pa hojin ani jela tan chungin hojin chuan engkim alo buai pui veka hojin chu school an kal laia gianun nan asoi sak thin kha ania seroyan achana wangle angil nei na chu rul let ve ngei adua seroya poisa te chu alo ti pun saka hojin chu finance thiam taka zir chhuak ania seroya poisa un nuai sang khat chu nireilote ya sumtam taka asyam sakani nireilote liam ta khan janga company director chu an hmu a seroi chuan thopuya somin chairman jang pai kha a director chu chairman tharasiam atuma a chan chu seroi pa nen anin thian thatna chu director chuan rullet ve adu ani
ma se thil ti tul ma sa a oma director share nei chu chairman jang share nei aya atamangai ni ni reilo te nuwa anin munon le a thodun chu an rem tia atu ka chuan director chu chairman janga ina chuan chess khel turin akala director chuan chairman jang chu thuron apeya afapa gianu na puta company chu hlan ngal ngut lo turin thuron apeya ngai tu anon le turle mi thatak ne na company chu hlan turin ashila director kal nu chuan secretary kim chuan thala ka ron kenga chu ta tang chuan director le seroi te chu an thok dun ti a she thiam ngala chairman jang chuan ram man na thar aneya ecoi chu fingle ma se seroi chu eng tiang taka thiam na nei nge ani aring thiam lo ani gian su chuan seroi le apa te in huat na chu hriat chia na du'a ma se ecoi chuan alo hriat lo awangin gian su chu apa chairman jang zot turin ina a ho a ma se apa chuan a zo na chu a chang lowa a mel ma ne na an tho ho awang chuan a thina rim hle a gian su chuan apa in alo mu si da wang chuan a ril ru na hle a ecoi chu chhuwa puya asoma gian su chuan ecoi chu adu thu ashila ma se ecoi chuan apa hne na tanga janga company a chu sak thei chuan chan sapek tur thu ashila gian su chuan mak ati mel hle a dan bama chuan an leta seroi chu bek ne na chuak a mu vele ecoi chuan a hna te chu kal sanin seroi chu a zui ngala abula kal ve chu adila seroi chuan lo phal sakin ba sa chuan an chuang duna seroi chuan a hun liam ta te a chui gira chu mi hnu reiwak lowa an kal na tur an thlenga police officer apa accident case chui tu chu an va mu a an police chief in seroi chu diklo takin apu ti asia a ma se engma ti thei anei lawani kha mini khan she om ati em a hna atangin abanga anupui fanau te bula a ho ani diklo taka shem ani awangin seroi ma a chuan thingthi in ngai dam adila anun na po in tuar don ma se engti kong po arul le tur thu ashila seroi chuan adin hun chu shethiamin athil ti awangin adem hau lawa ma se inti chaka huai sen na nei turin afuyani chu mizan chuan ro asur na sa hle a ecoi le seroi te chu mutpa in an ti tia ecoi chuan police officer chu thu shetua atan chuan gian un chu jela ata nge yang atia chu tiang ani chuan chairman jang chuan ama thlak tu tur arwat thar angai dona chu hun chu seroi tan chairman janga pai thak theina tur ani ecoi chuan seroi ba na ser chu a mu chuan hun har satak apal tlang to ti asiat pha a seroi chu a mangai zual sawa ecoi chu a chapa seroi chu veng him tat turin a india mul mulani atuk zinga chuan an dor lu an nei tu chuan in chu a shal thu le a nei tu thar chuan dor lu aman chu ati san thu ashila an contract chu tharuk cha adam to boka an vai chuan an ril ru a ha hle a seroi chuan in nei tu thar chu a khola in biak rem na nei pui adu a ma se be sei lo takin in nei tu thar chu chairman jang ania seroi chuan a hriat vele mak ati hle a ecoi chu a thina rim hle a suwa chu a hawa in biak rem na nei turin seroi chu chairman jang mu turin akala in pha hniamin chairman jang chu ngai na thiam na adila ma se chairman jang chuan khoi puna po seroi chuan in lua po ni se a in lua chu a leizel tur thu ashila a chan chu seroi chuan asum don na ati chiat a lawani seroi chuan in pha hniam le in enge adu azota chairman jang chuan seroi chu thingthi a ngai dam dil turin adu ani seroi chu a thin rim hle a thiam lo zok inia min ti chetura i be na sat pau le ka chak zual zelani atia seroi chuan chairman jang ne na anin be tur thu chu apuanga ti chuan thin rim takin a chhuaka chuta chuan suwa nen anin toka suwa chuan thil thleng chu a hriat awangin chairman chu a thutluk na te su turin angena ma se chairman chu a thina rima suwa chu a chhuwa tir ngala an restaurant an khar don awangin an thian ho chuan zu an in howa an holai chuan gian su chuan a chung te wanga boina ato te awangin seroi chu ngaidam adil mol mola seroi chuan a thiam lo engma a om lo ti asia a alai nat zoka an thian dang te chu bara an kala ma se
chuta chuan toni chu African lu phal ani lo awangin an lo danga toni chu achhuaka atuka chuan bar kong khara chuan in thlar shanna a om thu alo inziaka an pathum chuan soitur reng an shilo gian su chuan athutluk na chu isioi ashila restaurant a anna chu bansana apa du anga company a tho chu atumani isio chuan alo lompuya ti chuan gian su chuan banna a thelu ta nanbam restaurant chu janga company chuan an ti buai to lawang atia seroi chuan apom lowa achan chu atana an hlimna te an hlan chu adu lawani chuti lain isioi chuan phur takin aban na thelu chu alo thopa chu vele seroi chuan manager ani na chu apot thlangala thinrim takin isioi chu midang te sha thiam na nei lo le manager na thok tura atin lo thu ashila isioi chuan a thei top a chhuwa chunga a hau shepa wang chuan seroi chu a chang le ta be sei lo takin seroi chuan ring dewin isioi chu a hawa isioi chuan atana anun pum a man thu te engkim kalsana ama azui tlat thu te chu soin a ban ani pon manager alani reng tur thu ashila seroi chuan athu soya sha chuan makati hle a seroi chuan an na tho na turin in leisak atum ta a isioi chu a in thiam lo awangin gian suwa ngai dam dil turin akala gian su chuan lo mangchang kain isioi chu a hmangai thu alo shila ma se isioi chuan seroi chau adu ti alo soya a hnuwa isioi chuan racism chungchang article aposa thlopna adong thahle boka isioi chuan tupo seroya ti chiatum tu chu a that vekang atia toni chuan isioi article post a mu nu chuan restaurant a alo leta isioi chuan korean khwale tuini na boipui sak alo intiama an vai chuan an hlim le ta a seroi chuan isioi chu manager batch apele a isioi chu a chuang hle boka gian su chu a hlim lo riawa janga company secretary chuan seroyan Itaewon a in aleiti chairman hna chuan ashila janga company share chu asang chho hle a seroi chuan a share nei zong zong logna tam jok nei tumin shalvek turin ashila seroi chuan Itaewon a indian ve tak aleya na an lo tho lai chuan peter pakhat hian he in hian vanduaina akeng tela helai thok reng reng hian poisa an chana an tla chhezia bokani aron tia an vai chuan chu peter thil soi chuan ati shil hai hle a an restaurant thar ti larnan instagram a an live a chairman jang chuan seroya hlotlin na chan ber chu isioi ani ti asia a an company aleng turin isioi chu asoma isioi chu janga group press conference a chuan atel tir ve a chairman in company chungchang thu asoi lain isioi chuan abana lo phara brand dang tan janga group hi lepel theina chance a omem ti in chairman chu azota chu zo na chuan chairman chu ati thin rima ala thok ve chung chuan midang tan chance a om lo ti in a changa chairman chuan isioi chu an company a thok atan adu hle a isioi akal don lai chuan secretary chuan private room a chairman jang huturin ashila chairman jang chuan 5-star restaurant a thil la eipuya chairman chuan isioi finzia le a IQ sanzia te asia a janga company a thok turin asoma hlopo seroya pek ayalet soma tampek a intiam boka ma se isioi chuan alo hniala a mahun zela po seroya tan chau a tho tur thu ashila danbam restaurant chu sang tak thlen puya tum thu asoi chuan chairman jang beng aver hle a chuti lai chuan seroi chu hojina ina a oma asum don na alen rualin tax pack tur atam ve zel boka chu wang chuan hojin chuan ruam han na dang aneya joint stock company din turin atia seroi chu a staff tenen anin mukhoma an dor ming chu Itaewon class tia thak an rem titlanga an company ming chu IC joint stock company ani donani chuti lai chuan police officer le afanu chu seroi muturin an lokala an pahnia anin biak lain afanu chuan zote local chu amua a daya akal na reng an shelo an vai chuan an zong na sa hle a van nei thak takin
director kang chu mu in a phone man adila police officer le seroi te chu an lo thlenga ma se apa chuan mi tu emo an ma ni zui ru tu an omni in na sia a muta nge ya chu pa chuan director kang chu alo zui ru fo to a director chuan chairman janga tir ani ti a hre thiam ngala chairman jang chuan ECO in an restaurant a vorlar dante a mu chuan thiamati ema tuna chuan seroi awang chawin nilowin ECO i wang po chuan a riru a buai to ani secretary chuan director kang zuiru tu an man chhuat thu a soi boka ma se chairman jang chu adang lam pha ei lo tuna an buai pui tur ber chu ECO an company a tho tir ani atia chu thu a sha chuan suwa chu a hlim hau lo secretary chuan police officer pakhatin seroi chu a chan pui thu a shila chairman jang chuan police pa chu tham turin thu a pe a chu mi zan chuan seroi le suwa te chu an in data suwa chuan zuwa in mek lain seroi chuan adu thu a shila atuk zinga chuan beisei lo takin isio chuan seroi chu suwa adeit le ani chuan a hna atanga aban tur thu a shila chuti lai chuan chairman jang chuan police pa chu a office a kowa chairman chuan seroya apui na chu top san turin a thlema janga nen contract sign puya asoma ma se police officer chuan a hun kal to atanga inzirin a fanutana mi thatak le enton tlak ni adu thu alo shila chairman chuan contract hlu le mantam tak nen thlem ma se police pa chuan alo nara danbam restaurant chuan nakina janga chu an la le pel ngei arin thu asoi bok chairman jang chuan akong dala a omani chuan atan thil poi tak ani yang atia police officer chuan a fanu atina dona hriatna aneya a in hum ruwa seroya pa case khoitu ani ti shilin a chung ko chunga engpo a thlengani chuan atana poitur thu ashila chairman chu aril ru abuai hle a chairman fapa gianun chu isio muturin danbam restaurant a chuan awakala isio chu an hena thokturin adu ti an vaya shiata chuan apuanga isio chuan pon lama zu inpuya asoma seroi chu aril ru aloha hle boka gianun chuan isio chu janga company a tho theinan a thlem na sa hle a thok du ani chuan marketing director ani tur thu ashila chuti mek lai chuan a hlo tur po un noi ni le singa ani dona tuna a hlo aya let somnga in atamani isio chuan mak ati dewa ma se isio chu a fing hlea a som na chu apom dera ti chuan kumsom kalta a car accident thlen wanga sero ya pa boral te chu a soi chhuwa tir veka ma se isio chuan gianu na thil soi engkim chu a lo record veka gianun chuan a record ti a hriat vele pon chu laksak atuma ma se isio chuan ala mana isio chu kuthak atum vele isio chuan coffee satak chuan a hmaya a thea seroi chunga kutlek tu apiang azwa don loti ashila ma se gianun chu paljam ngot thei ani bik lo isio chu a ngala a man thei tangeya a phone chu laksak atuma isio chuan minchan puiru ti in awa mi pui chu an lo pung khoma be seilo takin gianun chuan a poisa ken chu a vor dara mi pui te chu poisa chhar chuan an buai ta veka tu man an ngai sak to lo isioi chu amang ang tak zet chuti lai tak chuan seroya alo thlenga isioi maya hliama mu chuan a thin rim hle a gianun chu nek atuma ma se isioi chuan alo dang mana police chuan seroi chu an man lo pha a gianun chu an shwaya seroi chuan alo ma wangin isioi chu akwa a isioi chuan hliam tuar ma se avoi khatnan seroyan akwa awang chuan a hlim tak zet ani isioi chuan a thil record chu internet a aposa chu chuan janga company share chu ati chi ri nuaya chairman jang chu a thinarim na samai a fapa gianun chu kut athaka gianun chuan apa in kut athaka wang chuan alom lo hle boka director kang chuan alo mu veka seroi chu muturin akal ngala isioi chuan janga company stock tlak niam lai hian shareholder te buaina chu chairman jang pai thak nan aman jang kai a thati asoya ma se
police officer khan gyanu nan seroya pa athati soya thu shetuwa achan masak angayani atuk zinga chuan police officer ina chuan anwakala ma se afanu zongin alogal chuak daya afanu chuan kumsom kalta apa in athil ti swal te asiatin ina changin atlan chuaka seroi chuan an pa fa an lungchiat em awang chuan an kal chan ber thu shetu ni tura an du thu te chu asoi ri lawa an let le chuan isioi chuan chairman jang pai thak dan kong dang alo soya chu chu chairman jang chuan gyanun aron chan huna an chet angai thu ashila chairman jang chuan afapa chan nan lawyer abia a ma se suwa chuan company chan nan chairman chu gyanuna jela tan tir turin arota director kangin aphat san rwalin chairman chu pai thak ani dona athuron chu chawiao ma se chairman jang chuan alo hniala afapa kalsan ai chuan company chu akalsan zo kang ti in alo changa suwa chuan director kangle steroid te chu engkim ashila ti chuan director chuan chairman jang pai thak na turin meeting aneya ma se chairman janga thangka ma chuan an ok jok ani atu ka chuan chairman jang pai thak nan shareholder meeting nei ania meeting an nei lai chuan chairman jang chuan kumsom kalta a car accident case tungchang thudik tak aron soi thuta afapa chu company channan lung inatang turin ashwai tira director kangterwa manna po engma lawa achangta chairman jang chuan alo bum reng ti a hre chhuaka chuti lai chuan chairman driver chuan gyan un chu jela shwai tumin aphura gyan un chuan chu chu ashiat vele manmo takin car tang chuan atlan chhuaka apa in press conference anei na mun chu awathenga gyan un chuan apa in company ya ani na chairman din hun adu awangin afapa nge chu ashalti ahre chhuaka aril runa chu amitui atla hiala apa chuan lainat na nei hauhlawin kara chuan alu sana anro mannate engma lawa achangti an hriat chuan seroi chu abeidong ngoi ngoi to ani chairman jang chuan director kang chu a office a akowa tongkam mei nei takin atong khuma director kang chu ani na hli sakin branch te nawa thok turin arwata until tum alotlin lo awang chuan angui em ema tuna chuan beiseina tlem te chau an nei to atu ka chuan gyan un chuan trial aneya seroi pa atha awangin kumsari chung lung intang tura shem ani chuti chung chuan chairman jang chu a hlim lo chuang haulo a chan chu atan chuan company chu a engkim ani chu mi nu chuan seroi chu apa thana akala apa thattu man ani theinan kumsom pakhat set amanga seroi chuan apa chu anti dun thin angin zu chu athlit sakve a rilruna takin apa thana chuan a oma danbam restaurant atangin gyan su chuan ban atuma a chan chu a u naw pa an manawangin an company chu a enkol angayani atum chan po isio in janga company anei thei chuan chan sapek tur thu ashil wang kha ania suwa chuan gyanun chu jela chuan awahmu a apa in company a share nei zong zong ala let vekti ashila chu thu ashia chuan gyanun chuan chu tiang thil apa in achunga ti du chu mak ati in be seilo lam dai ani gyan su po apa hne na kirle in janga company aro chung theina tur ani phot chuan athu soi engkim azom tur thu ashila chairman jangchu alom hle a suwa chu na tharpek belin afapa gyan su chu a chaber ni tura train turin ashila danbam restaurant chef chuan plastic surgery atia a mel thato hle boka inti siak na atan ei turan siama toni chuan an ei siama curry powder alo telpal hlau mai hiani chuan a hriat vele a au chiama ma se be seilo takin ei tur tui taka alo chhuaka danbam restaurant chuan pakhat na anni pha a chu chuan danbam chu avor kang le boka investor tipon danbam chu an ron hel chana danbam brand chu honbel an du'a franchise brand siam na na hun thatak ani ti in isio chuan an ei siam te chu alo la khoma investor te ko tura anin pe thu asoya be seilo takin seroi chuan athil soi chu hun alati lawa isio chuan amal te te a kanin hon chuan janga kan le pel theilawang tu ni hun thatak ani alo ti le a
an pahnih chuan anin hnial ani ringut to hojin po chuan isioi ngai dan chu tha ati in dikati boka investor pakhat chuan isioi chu aron benon le a an man ho lo chuan restaurant danga a investor thu aron shila chu chuan isioi chu aril ru ati boy to le a seroi chu in chunga chawin a soipuya ti chuan seroi chuan angai dan chu pompuin rislak chu atum ta a an pahnih chuan chairman janga thangkama an ok don ti an thresilo investor chu manmo takin an va mu a danbam chuan manager thatak an nei che ani ti in alo fakvel chiama seroi chuan remchang la in un billion nga chu franchise yam na na offera isya chu a team dewa ma se investor chuan rang takin alo poma an chanchin chu adar chakhle a chu chuan investor te beng a thlenga danbam chuan phone call an dong tam hle a ani khatna a billion som ayatam investment an donga dor hong thar tur mi somnga ayatam in register an omboka ti chuan office lian tak an honga asiam an zirtir boka an na cheu an zo nu chuan an ho konga peter na tuar chu an va mu a damdoi ina an kalpui ngala rin lo takin chu peter chu toni api alo ni a toni chuan apa peter fapa thalak chu a entira api chuan apa chu traffic accident a aboral to thu ashila toni chuan api chu a enkola atu ka chuan asiam inti siak tho ni na anneya program ma chuan restaurant shang te chuan an du zong an siama hiani chuan an restaurant signature soft tofu soup asiama janga group chuan fermented soybeans an siama gyansu chuan an asiam chu a ve a chu vele janga chu an chak don loti a shengal Besei ang ngein danbam restaurant chu pakhat na an ni le ta a seroi le atim te chu an hlim em ema suwa te lam chu an hlim lo hle thunga competition na zo nu chuan seroi chuan an pahnia an bulathil ei turin asoma suwa chuan seroi bana avon ngala isya chu alung oi vak lawa an pahni in kara chuan aron tlana an vai chuan zute inin an hlim tlang hle a chu mi nu chuan thu dor der game an khela isioi chu avanduaya bulachana nyan su chuan janga anei huna amangai ve theyangem ti azota achan chu isioin aloin tiam to wangani anuwa seroya hunalo thlengve a sianghun chuan suwa nen eng in lai chi nange an nei azota seroi chuan suwa adu ti asoi chuaka a cham na chuan isioi rilru atina a gyansu chuan isioi a hmudan azot vele a seroi chuan isioi chu afarnu anga a enthu asoya a chana wang chuan isioi rilruna chu achapa achapti an shiat chuan isioi chu akal chhuaka seroi chuan a umzui ngala isioi chuan seroya a mangai ti a thup thei to lawa trap chungin seroi chu a mangai ti a shil charchara engdang ai po a than thu le a ma wanga college kalban sana a restaurant a tho thu te anu in a no chwa pha hial te chu asoya athu soiti awang chuan seroya thinlung chu a hne ve thei mai aringa ma se a beiseilo takin midang du anei le alo hnol na che don let aneya isioi chu vurtla hnuaya rilruna takin na oma anun na chan huama ven hima tumtlat chuan rilruna takin asiam le ta anat ema wang chuan kholaya chuan a thua a chap na sale a janga company chairman chu competition a azona an chaklo awangin a thina rim hle a final round na an company chu an chaklo le ani chuan gyan su chuan janga company chu aro chung theilawang atia a soizo vele gyan su chuan program chu akuta da turin angena nena achan ngei tur thu ashila competition a an chakle awang chuan danbam restaurant chu alun le zwala isioi chu na alakal lawa achan chu seroi chuan a feelings te asia thiam theinan atiani isioi na akal loti an shiatin gyan su chuan apa ashil ngalwata chairman jang chuan an chet na hun thatak ani ti asia a atuk zinga chuan seroi chu office awakala tuma an lo omlowa alo nok noi boka investor te chuan an sum invest te chu lakir an du'a chu chuan seroi te sum don na chu ati chhevek theiani an campaign nan 1 billion khat ai tam an manga investor pakhat chu chairman jangarwa man anga tel alo nia dor somnga te chu zang na dom na phutin an lo kala seroya laka an thinrim em boka a chan chu dor hon nan
an vaya poisa an chan wangani suwa chuan chairman janga thupekin lompuina veis alo kinga chu thila mu chuan seroya thinrim chu a awaka indu chuan contract po in cancel thei in vaya zang na domna pek tur po kanei nge yang ma se sumdon na a chuan thilpoimo ber chu in rin ton na ani min rin chuan in kaldan nga in lo ti zel ro atia a thu soi chuan dor nei tu te chu a hne theya ma se khoi tangin nge poisa chu anei ta kang ti chu a sheri lawa suwa chuan seroi chu tlan bowa ama ne na lim taka cheng dun turin asoma chuti lai chuan i sioi chuan lo bia in aron fuya atop thlenga abe pui zel tur thu aron shila i sioi wangin seroi chuan achakna anei let le ani atu ka chuan i sioi chu na thok turin akir le a tuna poimo ber chu investor thar zon mu ani investor li sa chuan kumsom sari izata upa alo oma tu dang ni lawin tu ni a pi kha alo ni a chu Peter chu director kang nen danbam restaurant a chuan an kala tu ni a pi chuan chanpuyan ngai le ngai lo chu azota ma se sero ya chu angoi renga chanpui dil chu a she a tu ni pi chu a thina rima sero ya chu a chapo na wangin a hawa i ru lul na te da bowa in ngai tom chang i shiat lo chuan i ding chang ngai lowang atia thinrim takin a chuak ngala director kang po chu seroi om dan wangin alung oilowa akal ve ngala chu mi zan chuan a team te thorim zia le an ha zia chu a mu a chapo na wanga an restaurant le a team ten an tuar na sa ti a mu chuan aril ruwa siam thara toni ya chu abia a api nen anin mu theinan ma lo la turin angena toni chuan api chu jeju island a thleng cha ti ashila seroi chuan manmo takin isioi chu abia a besei lo takin toni api chuan phone chu la in seroi chu alo bia a seroi chu mimol takini alaron tia seroi chuan an investor ni turin angena ma se toni api chuan asiam competition final round na nena an chan chawin a investor thu alo shila seroi chuan competition a chuan an chak nge yang ti in na intiama ma se nena chan chu thil ol tak ani don lo gen su po chuan janga company anei theinan competition a nena chan nge atum boka danbam chuan sef thiam tak hiani an nei ti chu asia a roman na chalo tak aneya gen su chuan suwa nena kalin sef hiani chu transgender ani ti ashila atu ka chuan seroi le sef hiani de chu competition nei turin an kala newsa chuan hiani transgender ani ti chu aron dar tange ya siangun chuan news chu manmo takin na entira studio a omzong zong te chuan hiani chungchang chu an lo soya hiani chuan she om atilutuka chulai hmuna tang chuan a chuak ngala gen su chu chanchin bumi te tham na pe a hiani chungchang thu theder tir tu alonia suwa chuan gen su ache dan chu mak atia hiani chu me cheres ruma atlan luta ma se chulai omte chuan an chhuwa tira seroi chuan hiani chu a thin lungzong zongin a in rin tok na anei let let theina na fuya tuna hian i top sanani chuan mi zong zongin an nui zat zwal zo kangche mi zong zong nangma hotu te po i hne theinan he competition a hian ne na i changnge turani ati chuan hiani chuan a in rin tok na chu anei let le a studio chunga chuan hiani chu a in London lowa an ngaya gen su chuan program chu danbam io tel lowa chanturin angena ma se hiani chuan kongkhar chu aron honga ama zong aya in ring tok le zwalin competition nei tur chuan aron pen luta gen su chu ashil hai le a program chu an chanta a mi zong zong be se ange in ei tur tui tak chu asiam le a an vai chuan result puan chu rilu ha taksi phur taksi in an ngai changa endik tu chuan hiani chu chaka apuang le ta an vai chuan an lim em ema danbam restaurant chu alar le pha hle ani thilmak le deuh chu chairman jang chuan gyan su an hiani chanchin newsa a the dar chu thinrim a hau chu soilo chu tianga chet lak na changa shiat wang chuan a fak zok lau mai chu ti lai chuan isio chu an company a awakala gyan su maya chuan a beng thuaya a chia le tha shiat na anei let le nge a beseya ma se gyan su chuan janga company anei huna isio chuan a hmangai ve dona arin wangin engthil po ati zel tur thu ashila isio chuan akal sana
seroi bula chuan avakala seroi chau chuan a hlimna a thlen theiani competition na anchak wang chuan toni pi hna investment contract sign tir turin anwakala tuntum chu seroi pon an restaurant chu sang taka thlen pui adu tak zeta korea mai nilo khovel pum huapa inzar phar adu ani new sa chuan danbam restaurant in un billion som thum zet investment an hmuti chu adar leta a chu chuan gian su chu atilom lo hle a suwa chu engtin nge seroya atluk chiatir azota a thin lunga chuan seroya ti chiat che a oma apa chuan chu chu alo hriat vele leadership meeting a atel tira mi zongjong hriata gian su chu janga company ro chungtu turani ti apuanga gian su an company aro chungtur chu gianun chuan new sa changin alo hria a tan ina chuan ha dam takin a thei talo tan ina changa achwa hun tura tan in buat sai char chara kumli chu aliam ta a seroi IC company po lo changlianin isioi po ama ain a mel thazwala seroi chu company te nautam taka general director ania meeting a chuan leader tilve te chuan har sabna neu ansoya beseilo takin isioi chuan afin na chu mangchangkain thukam ni khatlekin director chu an har sabna sutkyan na turin alo puya gian su po kumli lai rampona lekha azir le nu in aron kir le ta a in ring top to in board of director te ma a chuan arwa manne te chu a phara a plan chu apa chuan alo thlop hle a chairman jang chuan IC company ti cheturin thu ape a ti chuan janga chu anei tur thu ashila chuti lai chuan afapa upazok gian un chu tan ina changin alo chuak to a ma se chairman janga hrisel na chu a chato lo le a alu a haizingin a chaw thut thin boka doctor chuan chairman jang chu a cancer ti asoya gian su chuan apa thi chu company anei thuai du wangin poiti na anei haulo gian un chuan apa chu avamu a gian su chuan apa chu a thi ma a company ro chung tu tur thlang turin atia a chan chu a u gian un aya chan thazo ka a inda ani ma se gian un chuan company chu ro chung alatum le a jela atan chung khan apa thu soile ngai dante janga chu akuta ada tur thu asoite po alashia reng thu le janga chu anena lan ngei turin ashila seroi chu suwa nen zanria eidun turin ankala ma se hojin chuan seroi chu lobia in suwa chu akal sanri angaya hojin avahmu chuan seroi chu alo hawa IC company chairman ni chungsi in anmel wa company director angai zon wang chuan seroi chu ngai tua thuilo ati ema ipa chungchang te kha I thei ngil ta emni atia hojin chuan seroi chu angai tua tak zetani a chan chu gianun chu tan ina changin alo chuak to sia chu mai baka chairman jang chu hunrei lo te bak adam to don lowani chu thu seroyan asia chuan makati in a oi lo hiala a phone la chuaka chairman jang chu abia a seroi chuan kanin beina ala top lowa in bezel tur kan ni awangin ila thi theilo idam renga ngai atia chairman jang dam tura du tu omchun chu seroi chawani seroi a thu soya wang chuan chairman chu a hlim hle a seroi chu company ya alet le a isyo chu chaw taka alo muhil chu awamu a jacket chu asintira isyo chu alo har thuta isyo chu alom hle a seroi chu alai dewa atu ka chuan janga company ro chung tu chung chang chu an ngai to a gian su chu chairman ani chuan antana hlau omdo na wangin andan ngei angai thu an soya gian su chu CEO ani na achanga paithak angaya ti chuan isyo chuan share nei tama wangin CEO wa chuan da Andrela anro man na chu tha an titlanga isyo le seroi te chu na chung chang soya anti ti lain suwa chuan seroi chu zanria aipuya alo soma ma se seroi chuan abuai deuh wanga a theilo thu alo shila isyo chuan alo thika seroi chuan beseilo takin nula anga a en lo thu ashila chu chuan isyo chu atina zwal hle a seroi chuan isyo ril runa a mu chuan a in thiam lowa ma se isyo mu a chuan atilang du lowa isyo chuan seroi omdana chang chuan alaka feelings anei chanti asia a chairman jang chuan seroi ti company wa man na chu alo shia a malak dan kung angai to ngala isyo chuan janga group shareholder te chu amu thina
ni tin chuan a theina zong zong mangin alama an chan theina na be china isioi chu acha anti in atam zok chuan an du boka ma se a thorim em awang chuan a hnar lo thia isioi a tho ha em lain seroi chuan suwa lo mu a suwa chuan ala du reng em ti seroi chu azota chuti lai chuan isioi alo kala an pahnia a mu chuan seroi chunga alom lo hle a chuta tang chuan a chuak ngala seroi chuan umzui atuma ma se suwa chuan alo danga seroi chu a chuat laia wangin isioi chu anubula aletle to a atu ka chuan janga group shareholder meeting anneya isioi chu adam lowa atel theilo awangin CEO ani na tur chu an nola seroi chuan isioi chu damdoi ina chuan awamu a isioi chuan ruaman na dang aneya ma se seroi chuan tol hadam ri turin angena ani lo chuan company atanga aban tur thu ashila asoi zo chuan seroi chu akal ngala siangun chuan seroi chu awa uma seroi chu mia anga omlo turle thil mu fia thiam turin ashila athil soi chuan seroi chu ati hara isyoin chi adu em amu chuan alei sak ngala ma se damdoi ina awakal chuan achi lei sak chu peturin huaisen na anei lawa an mu lawa chuan ading tlata chuti lain gian un chuan gang leader chu poisa tam tak kingin awa mu a seroi te chu bitum turin ashila chuti lain seroi chu isioi na te tho sakin abuai ema isioi jawara hon chuan isioin alemazia chu amua adairi chu in boka isioin amangai zia chu ashi thiam ta a ama nge bo chuan isioi chu amangai ani ti ashi chuak bokani seroi chu man mo takin hospital pan chuan amangai thu shil turin akala isioi bo chuan seroi chile sak chu alo mu a thi chu a ora ahim hle a chu ti lai chuan aruma doctor lem chu alo luta injection a hun thu ashila seroi lo thlen chuan isioi room nok em chu a mua tu emo hian isioi an kidnap thalak chu arun thona seroi chu ama akal turin an shila seroi chu chak takin atlana gian su chuan thil diklawa omti sha in rang takin seroi chu a ngala chu mi nu reilo te a seroi chuan an omna mun chu awathenga gian su a local ve ti gianunan a mu chuan seroi a rwala a una pa chu da thatve atum ngala Gianun chuan Giansu chu suturin thu apea chu vele seroi chuan arun chan mana khama chuan seroi chu aluma athi don lai chuan isioi chu angai tu a ammangai na pom sakman lowa athi don awang chuan oi ati ema Giansu chuan ambulance abia a ma se chu ti lai chuan Gianun chuan alo muwa a u nau pa chu thaturin atia vanei thlak takin Giansu chuan siangun chu abe mana Giansu chu ansoi sa a isioi bula chuan anda a gianun chuan seroi chu athi ani aringa gang leader chuan athi ala ring lo thunga chu wang chuan endik turin mi atira vanei thak takin seroi chu ambulance a chuan an phur mana hospital an shwaya adam chuak zo lowang ti chu an hlau ema isioi omna an shiat lo awang chuan an ril ru a boy hlom hle a an omna chu shiat tumin an boy hle a chuti lain gianun chuan ami man te chu asoi sa a avau boka isioi chuan gianun chu hlau mel deuh hian alo oma ma se gianuna a kalvele isioi chu athowa akut phuar na chu phel atuma siangun chu gianuna roi gang leader nena chuan kalin du tok to turin angena seroi tenen anin thian thatna te chu asoi chuaka ma se siangun chu anlo soi sa zoka chu siangun chuan police ko nan mangchangkaya an vai chuan an shwai ta a zingani chuan isioi chuan akut phuar chu aphel theita a Giansu chu aphel sak ve boka chuti lai chuan seroi chuan mumang aneya amumanga chuan apa nen anin mua apa chuan hun khir tak itokani chuan karwalin local ro atia seroi chuan apa chu akwa vongvonga ma se isioi laka batanga thu soin arwala akalve theilo thu ashila asoi zo chuan seroi chu ahnung tola ti chuan alo har chuak ta a ma se seroi chu apa nen anin chenle awang chuan aril ru ana hle a rei tak chung chu atrapa chuti lai chuan gianun chuan apa chairman jang chu abia a athil ti zong zonga apa chu apu a tuna chuan kir thei ani to lo ti ashila
apa in kumnga liam ta a achunga athil ti awangin phuba ala a gianun chuan apa chu ami man te omna hmuna kal turin atia chuta chuan a local phot chuan ami man te chu a chhuat tir tur thu ashila chairman jang chuan chung thu chu a hriat chuan athilo chawani afapa azirtir na diklo tak chuan athung rul me kani anin biak zo hnu chuan gianun chu avaluta gian su chuan alo vuthu a isiai po chu alo in ring ringa gianun chuan dan atuma ma se an pani chuan an chuaka an kal thui ma in gangster te chu an lo thenga an pani chuan an lo danga seroi po alo har chato a isiai chan tura kal ngal adu a suwa chuan seroi chu kal lo turin angena ma se seroi chuan isiai a mangai thu chu ashila thi phahial don bo ni se a chan ngei tur thu ashila seroi chuan chairman jangan isiai te omna asiati news adonga chairman jang hutur chuan akal ngala seroi chuan isiai andana asoidu lawani chuan police ko tur thu ashila ma se chairman chuan seroi chu chingchi turin ashila seroi chuan a chapo na da bowin chairman jang ma a chuan isiai tan a chingchi ta a chairman jang chu a hlim hle a ma se adu a hmunan afapa chu a phat san le ani isiai omna mun chu aziaka seroi chuan tuna chuan ka mel ma ini to lo a mel ma chingchi tura du wanga afapa ne na thleng tu hian ka mel ma ni hi a phu hlol lawani atia asoi zo hnu chuan a lekha ken chu ala a an kalsana chairman chu a thin rim hmel le a gian su le isioi te chu tha tumin an lo din hwala an pani chuan manrua an kenga isioi chuan voithum thleng a chiar huna beithut an tuma ma se a chiar zo vele a thil ken chu apaya atlan chedaya gian su chuan alo danga gang leader chuan gian su chu a tha don lai takin gianun chuan alo danga ti chuan kara chuan lutin isioi tan hlei theilo chu an uma an sut don lai takin isioi chu thanglama atan thla a isioi chu konga chuan alo tlan chuaka chu ti lai chuan seroi chuan alo hmuwa ama tu kar chu asua seroi chu kar changin alo chuka isioi chu seroi lama atlan ngala seroi chu akua gianun le gang leader chu an lo kala seroi chuan gang leader chu amma a anin thian thatna te awang tal po a du tok to turin angena ma se siangun chuan seroi te chu kaltir masa in alo dan tur thu ashila achakna zong zong chuan miswal pani te chu abeya seroi chu a hliam wangin atlan theilowa adinga man mo takin istoi chu a mangai thu ashila anin ko a chuti lai chuan gianun chu chak takin aron tlana seroi chuan lungin alo vom dinga seroi chuan istoi chu kalmasa a police ne na report turin ashila ani chu gianun nen anin beya gianun chu kumli chunga tan nuwa alo danglam to hle a seroi chu a chaw tu in gianun chuan asoi sana sa hle a siangun chuan gang leader chu athat du lawa mi thataka ala chhuwa thei aringa seroi chu muang changin aron ding le a gianun hne nan achakna zong zong a manga ama po chu a chaw em awang chuan a thu noka chu mi hnu chuan isioi chu police honen an lo thlenga an pani chuan hlim takin anin ko a atu ka chuan suwa chuan janga company poi khoi fin fia na zong zong chu police a theluta chairman janga in chu an dap ngala chairman jang chuan an pu na zong zong chu pom atuma a chan chu a thi don to wangani ma se secretary chuan an restaurant partner te chuan an contract cancel an du ti ashila a chan chu thil thleng ti awang chuan janga company chu atu chedon ani an company chu an shral angai don ti chairman jangan ashiat chuan amang anga chu wang chuan a company a chan lo nan chanpui tu tur azonga ma se tuna chuan seroi chawin an company chu a chan thei ti asheta a gianun po chu a thil ti swal te awangin dam chunga lungin tang tu rashem ania seroi chu hospital a chuan alo har chhuaka a hmangai isioi chu akwa ngala isioi nu chu a thinarim hle a seroi chuan isioi nu chu ngaidam adila anu po chuan alo ngaidam ve a isioi po chu alo hlim ve em boka hospital chu an chhuwa sana an restaurant an thlen ve le chairman jang alo kalti an shia a seroi chuan ama nge in a eitur chu asiam saka ama na pe boka chairman chuan tui ati in
seroi thiam na chu a mu chiang hle a seroi chuan a company le janga company a chhun fin tur thu a shila janga company ming chu a thai bo tur thu a shil boka chu vele chairman jang chu alunga ya a thowa seroi a ma chuan a ching chi a ngai damadila ma se seroi chuan engkim an kal tlang pui to thu a shila a to pa chuan chairman jang chuan engkim chu a chan ta ani ti chuan janga company nen an company chu azom ta a seroi chuan chairman din hun lo in shareholder ho chuan an thlop thle boka gen su chuan seroi chu anun na achan saka wangin a ma a in aza le zwala a kong thar zo turin akal santa a seroi chuan atira engma anei lawa apa an tha sak boka jela tang le a ma se achung ril thatna awangin atopa chuan limna le hausakna anei ta ani seroi le isioi depo lim takin an omdun theita ani